Sue Kasente tan Sale daural Kapian puye Reng lal ro phum ruk bung somsari le pariat na ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte chutia vunga te kal zel chuan zan ria bol hun mareu chuan hu thanga te ho chu an ba phata a an ni po chu an lo chaw to in an lo man mo boka an rin ai dein an phar phian mai hu thanga chuan awati ziavi o midon phalo chu ti in alo bengal thoi thoya avunga chuan engchen tak kan ron suak thei selo theyang mo karin dan chuan rei tak chu min thlau thakher lo mai the ni chuwang chuan ria buk po sualovin kan thei chen chen kal a thamai lo mo ka ti deu ril ruwa ti in an thut cholai chuan a han soya midang te po chuan chu zong thil thazok ani nge yang mole a thui theyang ber kan kalman apoi mo ber mai ometi in khoi molai mun rem changa chuan zan ria chu an bol tan tangala no pangla chuan thil dan hre thiam ve heklo an no chu thil an zot kor dup maya ma se an ni kongkal chaw boxi chuan a chhang tha pe violo rola chuan lo chon chai zuin a thiamang ang chuan a hril ve zel boka chutia refe zanria tur boy puile ril trama anom palveng turin cho an chum wardeu wang chuan tlemin anin pe harreta an sair fu pai chu tui siknen chuan an han me po chuan rin ai takin an cholak a thalom bok nan an som lian tlang hlom hle mai vunga chuan pilai nang ita ichaw to violo mo kalle zel chu itin lo mayang a ichaw deuh chuan soi hre ho su o kan chol zel mai dona ti in atong thlamuan ve boka pilai chungi chuan la chaw bik lo ve a kongkal te chu ka thei ve boka lom ma se chak tak ero chuan ka kal theilem leilawa ti in alo chang ve thonga chutia anni ho in kalsan mai lova ani meichia chung ko mai an nun na lusaka an mani tan po lau thon anin da chu mak an ti in an lom ve kher mai lom thu po an soi bang lo ani hot ome ma se lom thu soi angai reng lo hetiang te jong keima ni wanga din mun har sataka ding in ya kan kalsan ngot thelo cheu ni tor angai tak le kan tuar tlang mai turlani in an lo ti ve boka po mindon zui kher lo mai thei sin ti in ananin nem le ri thin boka ma se wanga chuan an lalpa le ngur kunga mi zia an soyatangin an thla thlam hawin aring lo chu mai alani lo an khotan po thil du om lo tak a thleng zui lawang ti soi har tak turani mei chelamin du lo le in nei an va thlani a ngur kong te pa fa thin thok an ron chuak ngein an ring rut lata thamon thak takin soirang ma se aril ru ero nu naw an tel ve wang chuan ahman moru le thomai mongkai tlongwal somthum rol zet po an kal sotin an kongchin ria dol ki ma tangkai le a kong handap chop ni talo chu an sot pha le rengani chutianga an zan ni thangna chuan thlen po an thleng tui tho le a zan ni an thang le chuan an ban kai an rin thu a soi to a oilo thei an ni lo rengani kongchin le ramchin theber ani miawa ma se chuti chung po chuan vunga te thre no kalero an phalo hle ti po an thang dana achiang te kele zan thil ani bok nen zo bom khatang war lo chuak khom ne na chuan lal le upa te chuan in phak ma jong chu in zelanga atul le an khua in non chibit ngal mi mai donia
mong kai khua son kapoi an soi ni hetiang ang renga lal in ti mol phona kala hrengai lo sotiang khotero te son min han ti koi vel khang lang ania enge kan ni kan lan tir ngai tur ni ti in tlangwal rual mi som sari zan tur housing a chuan atong lura tuna kal ngalula me chiale no pang an tel bok nen khoima an thleng hau lawang a han ti khur nu chuan tlangwal rual chu muang chang lo chuan an kal chuak tanta a an zinga chuan ngur kung le koi chu tel ve in ngur kung kai shroi na in an kal don ani a koi te a shroi to zinga mi ramchin le kongchin thadeu chuan ma shroin me cher de supin anin zuita thlo maya an mi ni acha komlem lo ngotang le mong kai kholam hoi chuan an kal ta loka nu a thar e an nu a tharem ti po zan thila chuan bi ngai na te chiam a shan lo bok nen an kong hria ta chuan an kal mop mai ma se zana chuan chhun lamang chuan kal a so thar deuh thunga tlangwal ngal thachak rual an ni chung po in chuti tak chuan a so te chiam lem lo silai po kholian le ro pui an ni boka phung som lai an hum chuak thaya anin ring to kher mai atam zok chuan an lal te thu chu a koi ngi la zom mai chi an ni in atlem zokero an lal te hlau wanga kaltur an ni wang chawa kalbe mai an ni in chung ho chuan phachia lo ma se poi an tilem chuang lo ma se chu tiang thu chu han soirik ngam la ani box si lo nen midang chu an ve trang mai ni an chu hun atlai to in leng not ar a khon lai vel taka chuak an ni a ngur kunga du dan chuan klaiwa thaka kal adua ma se zan alori tak nu chuan an thoma zoin an mu chuakin aron zem ve bok nen tong zai chat pe po an wang ta phar mai chhun la mala atam jok chuan na thokin an chaw ve bok nen an phei che po aban ve ta chal mai khon ma sa apel theta chuan an chajia thlerin chol arot taria a then phei chu mut chol ram chang belin an thumut thlobok bok lom mai vungate po an zan ria bar kham chu rei chol zui to lo chuan kalzai an rele ta ngala vungale do phunga chuan no pang chu an han po ve thungin puak puang an kentel ngala wang khan rem chang takin anin po in an chak dun bok nen an thian ta chu an thlop zar reng mai chu tiang taka man muak kal chungin tuna mek chuan me chertel lo chuan khomu achiang ta lo le bok nen ton ling le rola chuan me cher tur an sa zunga hu thanga chuan alo pu zung boka re yak lawa chuan me cher lian tok tak an keng thawa pilai tin tok chuan an kal le ta sawa chaktaka kal thei ani bik lo wang chuan me chia po ram latak chuak thei nga hek lo kong kalpo tan chuan a har sa ve bok ematin ani ma se an zawai tan kalzel chu atul ema wangin thei top a chua sham zela chutia an me cher aral po athak na tur an putel chuan thak zelin tuna meu chuan zanlai apel ta hiala ma se an la kal le shama ma se pilai kal lei thei to lo chu an mu mai hau lo wunga chuan ti teu hei helai mun hi amun arem nuam bok nen chol zai rel ri teng khai mei che mila kan theile kan mu hil zok ton ya chuti lo zong kan chaw lu tuk da palange han ti chuan pilai po chuan tlom ngai a chua pe to bik lo na che kang chu eng ma reng a soi to lo thut mun te an rem fel nu chuan hu thanga chuan pilai chung te chu lo puin midang zong chuan thingra an ban khom thoya an tua khop chu la khom thoin mei an han nun ngala chol te satin an thut put naram chang tura chuan pilai te chu anan siam saka meilum ai pa chuan rei vak lawa chuan an ni nu fa ho chu
an mu hil ngal bor mai vunga te ho po chu mu hil theile lo zal thei chu ha cholo tha ti in mu nge chelo ma se anan sin ve sek chu thazo kinan ria mu du lem lo po thut muna chuan an bu ve lak lom mai vunga ero anom na lai te chu salaka ahim chem ti a hriat lo wang chuan ameng kal reng mai a thian te mu hil thei po chu tha ti in kai tho tum hau lo an mei che chu a chom thade reng mai thunga re fe nuwa chuan coffee aron chatta khua po aron eng tran de ta chuta chuan thom han nei zawin a thian te po aron har ve ngal chata midang po ron har zelin pilai ron har ve nu chuan kaltur chuan anin pele ta at mai zobom khotlang walo chu an mu thluna sak bok nen ngur kungala a chaw ve tho bok nen an phak ngang lo poin an khwa ba be nge an tum tho wang chuan zanin zong mu chol phot mai o khai tiril ru in kal arod du tabik lova wa triana chuan tho sangin anen kai tho hlama kal an pele ta ata an kalet ngal zar mai khwa awar je nu chuan an mi te nu ma an han bia an nu po an mu chia renga an tha tho pha ve ngai mai man mo tak chuan nu nau hroi jok chu phak ngai tum chuan an kal le tangat ngata chuti lai chuan mong kai tlangwal ho po chuan an ron nai ve ta viawa an hlau thon ber chu zo bom khwa an va thlen ma chuan an lo that man mai te chu an hlau ber ani chu wang chuan rel runuamin anom lei the vak lo reng ani vunga te ho po chu an kal sot ve viau ma se me che om nem kal pui ani bok nen mi palang anga kal zong anang hau lo tuk chuan bar khama meu chuan pilai kal lei thei to lo chu an boina ber ani ta zanlama an mei pui chen hunan thlen chuan ngur kunga chuan heile kan phatrep to ni o karin ang chiani e kan pia korte a son tuk chuan barila ma se reilo sham kan tum doni hanti chuan an pia lok korte chupan ngalin chulai chuan tuk chuan han bol thoya re vaklawa chuan an bar ta ngal zata chutia an kaleta ka chuan an nu ma tang po chuan an nai chil to hle ti alang reng to mai wonga chuan an tuk chuan bar kham nu lok tang chuan an nulama chuan thom om ti a the thei ta hiala an man mo hle lo chuan re vaklawa an ron pha hialin a ring ani pilai chu in puak chok mai u ati chuan hu thanga chuan khonge keman kan puanga ti in puak a han tum chuan alo hre ve ngang mai ma se a ke te chu a pen hlei theim yo silova a chon te chu a khau tul to mai ma se tha reng ombok silo tlom ngai han chhualu sam atom po chuan angai na a om ngang lo ani ber mai hu thanga chuan zo ze thian a han po balhata an kal sot ve ta chete fing ni vel zeta pok nu chuan wunga chuan a han po velia chama chan ve don an kal le nu chuan an hnung lam thom po chuan aron nai ta khop mai ma se thei top an la chuangat ngata wunga po chuan a thian te chu tuma a hril duri lawa cha chhun fa khun vela chuan an thom po tlem chuan an hlat san vele ta deuh lui pui ruam an tol thlen thateu to hle bok nen lui luang ri chuan ridang a hli an ema wang chuan thom po hriat a harta no pangril tram la chu an yak ve chen to mai bok si eng poni se chulai chuan cha chhun an fak ve ta thoya wunga thom hriat chu a hlat lo kher mai le lui pui chu fing khat vel chawin an hlat to a wunga chuan man mo tak hian i man mo teng u min tu te an lo nai riau mai a han ti chuan an meng phok hlom le a wunga beng that ziala hailom hek lo le an theyang to ka man mo chuan an kalta zela wunga ngai a tha hlei thei to meu lo ole ti khan pilai te kha local pui zelula
helai hian kalau ngai chang chinange lui pui khu dai kai man shai min tum don ya han ti chuan ama chawa kalsan chu an hre hle a ma se atur lui ta wang chuan an kal ta nge nge a lui thlen ma lo fing vela chuan a lo chang ta a thian te ho chuan lui pui an dai kai man chuan lui ra le lama tren engamo chen tan an lo kho the be se ni ma se chu tiang po ni ta se ron tu an tam chuan dan ne lo chin an nei nge yang ti po rin hriat sa thei hial ani ma se thui tak an thlen man theinan an nun na chuan tur don ma se thei top chua chu tum ru hle ani thingkung alonin a chak lam thoma the tha lam chu a thir wang renga thing thel hun mai kara chuan mihring inzui koi do chu a mu thei ta hiala an than hamin arin danin mi somriat vel lai ani mai omange atiril ru hiala chu tiang ni phei chuan an tan dam kho chua chu thil theilo tluk ani hial mai engponi se a thian te khan lui pui chu kai phot mai se ti chu adu thu sam ber ani reilo te a chung ho chuan an ron thlen tha thoi don ti a re thiam riawa angai tu na chuan engtin nge kaloti khot lai theyang ti ngo chu angai tu a arum ngat mai a thing lo na tang chuan chuk thoin kong sira kal chho zelin chung ho nung lam chu ta thuipo a chho ma chuan an ron thlen thla chu ni tamai renga nimbuk phen thlat chung chuan alo bi khiawa amma salam pola chuan ngur ko nge mai kha ron tel ve in kan phatrep to ni o kan chimi thak turani ngur sang kha jong keilo chuan tu main an nei ha olowang atilung lung te chu a hrepa vek mai chutia an kalpel tel nu chuan thalngul chu han koin mau kluk level zatin an pel to tia chuan anung berami chu a han kap ta le chupa tu khoma chuan thal fang chu tlum lu thoya atlu khur chor mai amma chia kal khat chuk zong kal ani bok nen azuk bo titia aron hoiletin ahan enchiana ka chuan atre ta hal teng tung mai ammalama kal hopo ron tlan let ngal supin ahan mu chian chuan ral kut nge ni thi an the chiang kher mai ngur kunga chuan khoilama tanga he thil hi lokal nge chui zon har o ti tuarin phentur zong hal bok ro tin a au paren boka khatia anung bera mi kal akarwal khan a omlo na lam marte pa chuan akal khwal pheiwata chutia a chhai boi thei hlo chuan a thian te po an him hlo mai theini tuna mi chuan khwa angui rui to mai ni po khotlang tlangkara aza vedon aliam meka reilotia khwa thim to mai dorani chu hun tha chu mantang kai sham atum tlatani ma se thian te chuan eng an chua palang ti alau thong hlea chuti ni chuan chulam chu an pan ngei don si in hrille na hun om to bok si lo ma se tun din hmanga chuan anasa theyang bera lo chhai boi chu tum hle rot mai di chutia ngur kong le hote an tal boi vel po chu abi khiau renga an rin na lam chu adik chia renga ma se a om na hun alo son to wang ero chuan an bi thel deuh chawani film kur em hian wunga tomna ma salam chu an ve nai hriawa an tam em awang chuan chhai boi ati khotlai mai bak chu ti gaina te chiam a om lo wangin zanlama chuan lui pui chu kan lo ram se ti chia angai to ni rei fe nu chuan wunga tomna lai kha an thlen ti to hial mai khwa athim nai to wang chuan hlathak an mu thei to ho lawang ti po a chiang reng mai wunga mit film chung ro chuan alam mu fia thalea chutia an tomna lai thlen don chuan ngur kong koi bik chu an cham chung khan an mel po sen dol to a tuna po hian chung ho chu thama sak zel atum ru rana ama sapola chuan a koi jingami pakhat
in ti pasal thamel tak midang han kil koi tu deuh le an che dan tur ko kwal zau zau to chu a thal chuan a han tin le awang bangin a han thlari fo mai chu pa han ding chuak lai tak na kor kara chuan a thal fang chuan bu a khor le ta chat mai a kuai na bok nen a omna tang chuan a hlalu tuk lo bok nen anak le lama chuan a lor zok thei hial mai chu vele a tre ta chul mai vunga khan a karwal khan a omna la a son le thoin an thlang lama thom chu holo chuan a pu thale ngal zata a omna hlui lam chu ron hoi thopin nimbuk le mihring han tom thena lai om chu an kap ta thoi thoi mai an silai kala al eng zoi zoi mai bok ten vunga chu an nui za hle nain nui na man ani tlat pik lo ngur kunga chuan bo nga ro kan man ngai tu ne tin a ho ta chu fuin aturna sa hle a that ngai ngai ro tin an chetin reng a phu chuak ani hot ome an ni ho hi mi panga chau an ya an hla om hau lovani o kan man fai ve kang tin a han fui phur le a ma se chutingota man theini bi kheklo an bok ngal rok roka ma se tu ma mu zong an nei chuang silo khola thim chul to in unaw mel hai an hial to an ni ho khomhula a toy tuk to mai bok nen ani na ta kha chuan ngur ko nga chu aril ro boin zan lama hian an ron be me ti a hlaw ro le a ma se an tamna chuangin chu tiang mi panga lek zong eng tina motak ti thei ain be seru tat thawani chu tia thal fang ron chona lam nia an hriat an ba bo lam hlo cham nu chuan an an ron khom nak naka thu han vuak thluk dan tur ro an bang bo kher mai eng pone se lui pui kama tal khwan in khwar tengu kan tan po beilet aul sam de bang tin lui pui lam pan chuan an tol thale ta vungala an thanglama om ani wang chuan alo in sa seng thoya an ron palong tur lai chuan om thoin an ron pen thale ta song sung mai vunga meu zong an ni tan chuan be a har nge yang ti chu hriat sa ni ma se chhun enga zong atan po chet a har ve nge do ni a thian te theta te rong po kha an zon thatel boka a thal fang po ala le theri lawa heng ho nu nai chuan a thal fang hi a ui fe zok nge yang hu thanga chuan anaw te ho chu a han tur ve bok nain ama po chu eng roi ani bi khau lo a chau ema wang chuan do pungan pilai chu kalo pok chok ve mang che ati po nial du tabik lovin do punga chuan ne so zetin a han po a ton linga chuan no pang po ate zok apathunga rola chuan u zok apua an thayang tok chuan an man mo ve hle mai lui pui chu pot thlain an chak deuh fe au chu chu thom chu an hrawai vai thin wonga achata ngai ti po an ring chata an ngai tu hle mai ma se an ni ho an kal thui theinan chuan anu na hial po uilovin adan theidan angai tu ngai yang ti an ring tlata chu wang chuan han let le don se wonga chu alom lo an hlau bok si hoi zak zak chung chuan lui chu an dai ngal zong zonga he lui hialianin fur tui tam lai ngat phei chuan dai kai chi rola nilwang tui tlem lai ber point an kong chen zetin an dai hiala har sal tok lo chuan an dai kai theita ra le lamarang chuan an han khir kira ma se thui an phu thei to hau lo khwa thim chul to a an malama chuan thei to ka kal chu an ti turani tlem an chol hlek nu chuan an kal le tangar ngara me cherte lawa thui tak then an tum hle a chu tiang taka an ron nai to chuan me han de chu thil ti chini hau lo ti po an ngai to ve kar loma lui puya tanga tlang pang per za vezet an thlen chong nu chuan an beng an han chi chiang dewa mihring thom lui pui lam nai thla zel po an the thei roi roya wonga kha en ting tak omang mo chung ho chuan an that to em niang ti po an ngai to lo thei lo
tuna chuan annuna chan tura thei to pakal zel chu an tana poimo ber to mai ni chutia lui pui an pan thlata chu vunga chuan bi zui zelin eng tiang chia omnge an tum te chu hriat adu ber ani lui pui kai an tum chuan a theyang to ka be chu atum dar ani re deuh hlek nuwa chuan lui pui kama chuan anin hor khom lai leya an ngai thei ber atang chuan an tong chu hriat tumin an ngai zela ma se lui luang ri dan tong hriat a har sakher mai an che zia tang chuan a chui don ta zoka chuta then khat chuan mau ro le thing ro te ron la khomin mei pui an chep ta hlua vunga a chet tak lawa khan tlem chuan an ngai ta po a tha deuh ta chulai chuan zanria rel an tum ni in a hria ani po apum aron rivera reya aril tram zia re chuak ve chiani eng tia chet lak zel dan tur nge diang tia ngai tu awang wang lai chuan chung ho po chu ral veng tur mi eng mazat anonin data chu chuan adunga hnaya a thlen tir hlei thei talo re fe nuwa chuan zanri an kil ta hloma chutia anei kham nu chuan ral veng te chu anon thak vele ta chung ho chuan anwa bar vele thonga chum hin hu chuan engtin nge om zelan tum te chu a hriat du ber ni mei pui bula chuan ngur kung ho chuan an bial lai lai renga an nu dewa chuan ral veng te chu an ron ko khom ta hloma an chet phunga chuan kal zelan tum ti alang ta vunga thin po arimin arang sot khop mai dan nge angai ni chu ti lo zong a thian te kal lei thelo kha an phangei na ring si angai tuana chu a han sorbing le zong zongin chuta tlema chak dewa chuan tolkir chhole in chulai mau hmuna chuan mau kezung puitiat omvel chu a sa trewa a mor zumin hlamchen ai se deuh chuan a tan zela chutiang chu somthum lai lakhomin gur ko ngatan hai tur chuan a tol thale ta ngala chu tlang an chuan chuan an thlang loka chuan melo de kong mai chu an zuk muwa angai na an shelo kher mai anan ron khoma po thak po chu a thangem boina dang an to bel zok mai gam ti chu an hlau thon ber ni ma se an kalna tur kong ani wang chuan hu thanga chuan eng poni se min tu te kha zong ani lo tura be se photila khumi te wanga helaya kan to po zongin min tu te khan min ron nang ching tho don si chu wang chuan khung ho khuan min tan pui an lo in huam lo phei chuan awan le thlak don te sin ipan tharoi mai teng wa han ti chuan chulam pan chuan an kalta zela chuk zong ang ni in chho zong ai chuan kal azia ta deve ma se nu tling zet pu an di wang chuan du thalin an kal chak thei chuang lo re fe an thang nu chuan mei pui chhena chu an thleng hnai ta hu thanga chuan eng poni se helai hian lo phut mai teu kawachian phot eng an ti chuan chulai chuan lo cholin an lo ngak taria hu thanga chuan film khur em hian apan nai zela a film khur boka thomla anei lo bok nen an tong se pha khop chuan an nai theita chutatang chuan an ngai thlawang wangin an jinga pakha chuan en tin tak chuan ommo kariru boy khop mai hantia pakha chuan ani khop mai nungdam an omembo dan pa ngai chu ni se an lo kir le hun to viawani lo ti vele in midang le chuan ke chu chutti main an tha ka ring hau lo ku wonga te ho kha chutti mai ol sam chuan an thi thei havin ka ring lo a lo ti vele a chu pa o chu dol ki mo ong e kha ani chia mai wonga hming am alam ri bok nen an khotlang wa lo ani chia mai tiru in anui saka pan nai le zolin o a han thian khar khara mei pui ai ho chu an ron hoi pheng hal sowa mei eng chin alo thleng man rek to mai kha dol kim khoilam pan gai ni ti in a han tong choka chu vele dol kim a chuan khai o pathanga chu
khongai midang ti pa chuan aron pan ngal roka hu thanga chuan kan pia dewa son an ome an mingin wa au nge te rol le ton linga mingin wa au te khai an ti chuan dol ki ma po chorang takin akal ngal thoya an pia de hlek tang chuan awa au lo lawin an ni po chuan an lo chhon ve thoya ri yak lawa chuan chulai mai pu bula chuan an ni ho chu an ron lang ta tham thama do phungan nutling zet aron pole ton linga le rula chuan no pang an la ron po cheu le ngal chu chanchin siat an cha kher mai chuba ka avunga mela atel ve hau lo bok nen walu pa chuan ding suak thoin lo nau nai teu khai meilum a hen han ti chuan an ni po chu an ron nai thoya thut mun ti han ramin hu thanga chuan walu pa chu han melin choi bang te in nei khemo hei zan ria kan la bar hau lawani han ti chuan walu pa chuan nei te reng mai kha lo siam sak thoi thoi to tin tlang wal te chu an phenghal ta zung zunga chutia cho an bar pa chuan walu pa chuan zona alo zo zau zawa wunga chung changa zo chuan an ni ho chu an mani ron zui te ron zui tu te alo ti khot lai ni ti thu an hria chuan an ding suak loma ma se hu thanga chuan ngoi teu khai eng pone se tu te oma khan hei an ni nu fa ho hi lo om puila kan kal tlang zok don ya han ti chuan walu pa chuan nang ni zong in chau to kha ti khan lo om zok la ke ni kan zu kal zok nge lo ti va ma se hu thanga chuan ti tak mai pu zeta asoita ka chuan walu pa chuan ni take chuti ni chuan tlangwal panga vel kha lo om mai teu ati ve te zoka ole kha zung kha tun tumata na kan ron da the te chu anile ta e